Chibai ule, Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu zirlai har lungawina tih kan zir ho leh dawn a, he thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Philippi khuamite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung li chang 11 thu hi lo ngaithla ila. Ka tlak chham thu sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh si a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Nizan atangin Crusade kan tan a, tukin pawh hi Kan ti chhuak lo tep a, hun a chep a, minute sawm hlut zia kan hre chhuak nawn leh awn awn a ni ber e. Tukin chu bazar tuk te nia kar tawp lam hi mahni hna tul leh tul hrang hrangah kan lo hman hlelh thin avangin tawi tein devotion kan hmang ho leh dawn a ni. Mihring nun hi han thlir vang vang ila nun hi a mawi a, a hlimawm thin a. Chutih lai erawh chuan nitin thil thar emaw, thil ngai kan tawngin khawsak a harsat chang te phei chuan nun hi kan ninhlui chang te pawh a awm fo thin. Damkhawchhuah, survival, kan sual tlang a, thil hi thil awlsam hi a awm tak tak thei lo a ni. Nun ning leh beidawng hi ka tung leh nawlh thin a, hringnun kan thlir dan hian mahni nun ngei pawh kan hmuh dan a ti danglam dawr thin a ni tih hi a chiang a. Thlir dan dik hi a lo pawimawh mang e aw kan ti kan ti mai zel a ni. Kan nun a lungawi hi chuan nun pawh hi a nuam a, Hringnun pawh hi a mawi thin a ni. Mosia nun kha zir ho lawk ila, dam rei te, suiselna tawng lova zangkhai taka nun ve te, tlema nawmsak ve theih te kha a dil lova, ropuina te pawh Lalpa hnenah a dil lo. A thil dil chu kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir ang che tih kha a ni mai a ni. Dam chhung ni chhiar dan hi Buh thapa buh hum thlan ang te, vaivut zinga rangka chak nawi te te thlan ang a ni lo va, nuam kan tih te, a hlawk lam um te, a hlimawm lam apiang zawn leh chhiar te hi hringnun chhiar dan a ni lo va. Pathian thu kan chhiarah pawh khan Mosia ang thovin Paula pawhin, Ka tlakchham thu sawi zawng ka ni lo ve, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh sia a lo ti a ni. Mosia khan a dam chhung ni kum 20 chuang zet a chhiar a, Pathian kohna a dawn hma leh hnu tisa tak chuan a innawm hlei em em a. A chhan chu Aigupta lal ropui Faroa in ropui chhung leh thlaler vaivut zinga tal kha a inthlau ve lu lai lutuk a ni. Mahse, a dam chhung ni chhiar dan zirtir tura Lalpa hnena a ngen khan a tawngtai hnu khan A tawngtai chhanna chu a duhthlan ni hauh lo hruaitu nihna fawng Lalpan a vawn tir chung khan sawiselna te, rel chhiat te, mite huat leh amah pawhin a beisei em em ramtiam lut lo tawka Nebo tlanga a hun hnuhnung hmanga thihna hmachhawn kha a tawk tlat a ni. Paula pawhin a tha leh nuam lam hawiin a duh thu sahmin a ke a pen bik lo va. Lalpa hnena a dil pawhin chutiang chu a dil chuang lo. A dil ber chu a taksa a hling la kiang tur khan a dil a, vawi thum zet a dil a ni. Nimahsela chu pawh chu chhanin a awm chuang lo. An hring nun kha a hahthlak zawngin thlir duh ve se lang chuan a van hahthlak dawn em? Hausak leh nawmna a dil lo va, retheih pawh a dil chuang lo. Nimahsela, a dil ber chu tih duhdahna, nek chepna leh nek sawrna karah khan Lalpa rinchhana awm renga eng ang pawh a lungawi thiam kha a dil tawp mai a ni. Tichuan, Paula nun kan en chuan hausak leh retheih Tlai leh rilṭama awm dan a zir a, hring nuna subject har ber mai lungawina nun neih dan thuruk chu a zir a, a thiam chuang lo a tirah khan, mahse a zir a zir a, a thiam telh telh a, tichuan a tawpah chuan. Eng ang dinhmunah pawh a awm a, lungawi dan thuruk chu a zir chhuak a. Chu subject har em em lungawina chu a lo pass chhuak ta a ni. Lalpa ropui rawh se. A van awhawm em ti rawh u. Kan nitin khawsak kawngah tlakchham em em neih loh leh Rual pawl tawk aia tha hreta nun hman hi kan dream a ni tlangpui thin a. Rual awt lova awm hi kan duh ber thin a ni. Mahse chu chu kan tawn phak loh fo avangin vuina leh lungawi lohna tur te, hlim lohna chhan te hi kan zawnga kan hmu zel mai bawk thin a ni. Hei hi chu khawvel ken tel a ni a, kan hriselin kan hlim reng thei lova, Na thei, lungngai thei, thinrim thei, tisa pu kan ni tlat a, chuvangin kan thil tawn hrang hrang te hi a hlimawm te, a thinrim thlak chi te, a nuam lam te, a hahthlak chi te kan tawng fo vang. Chutah tak chuan kan thil tawn ang ang te siam that theih leh tih dik theih te kan tih dik a pawimawh rualin chumi piah lama kan lawmna leh lungawina khawih buai thei thil kan tih danglam theih loh pawm dan, dawnsawn dan kan zir te pawh hi a tul thin a ni. Kan nih dan ang anga lungawi zir zelna hian hlimna min thlen zawk thin a. He subject harsa tak mai lungawina hi engemaw tiin min pass chhuah tir dawn tih te pawh hi ring ila Pathian rinchhanin a eng zawngin hringnun te hi thlir zir ila, kan ipikna tam tak te hi chu keimahni leh keimahniin Pathian tanpuina in kan um bo ve thei a ni. Lungawi zir thin te hian engkim pawm dan pawh an lo thiam nge nge thin a. Chuvang chuan subject har, zirlai har em em mai lungawina hi Lalpa nen chuan chhar thei a ni, neih thei a ni tih hi tukinah hian i zir chhuak leh theuh ang u. Lalpa na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Minute riat chhung lek atan thuchah pawimawh tak mai, zirlai har lungawina tih kan lo zir ho leh ta a. Lalpa, kan tunlai khawvel kan thlir hian thlir lam apiang hi mawi thin mahse la fak la siamtu na sawi angin mihring erawh an sual tih ang khan sualna te hianin Lalpa hringnun te hi a ti hahthlak thin a. Mahni va sual kher lo pawh hian midangte sualna te pawh hi Kan invei a tih theih nei chuang lo hianin chungte chuan hringnun hi a tih ipik zual thin a ni. Chhungkuaah Lalpa sual avanga harsatna kan tawh te phei hi chuanin hringnun hi a lang chul ruih thin a, chutiang ang karah chuan i mite kan awm avangin kan dam chhungni te kan chhiar thiam a, lungawina nun kan neih zel theihna turin Thlarau Thianghlim min zirtirtu ni sela, tukinah hian i kaihhruaina pawh a tharin kan dil a ni. He thuchah tawite hmang hian i mite a tharin min pawl leh la, vawiin kan nun kawng pawh nangman min hruai leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni le nuam leh vek u le.